ole DZ official channel tungin Chengrang A Au bungnihna ngai thla ang khuapo atlai ta hle mai thua ma chu ha tho huam chunga kalzel chung chuan chul hlui hi chuak ta hlol maya chu chula chuan a hnu sui chu kalve zela wangin ani po phim khur tak chuan a kalzela chul thlam thawak to lo le on deuh le luai hi a mu chuan chulam chu pan han tum zeta ma se aniak sui chuan thlam lama pan lo ti hriat le chuan a han ding le ren rona ma se han en chen hrim tha a hriat awangin a pan ta thowa thlama thlen don tre pa chuan thom ri rek hi a hreta tlat mai thua ma chu a ding chata asilai chu kap mai thei tura in ring panin thlam lam chu a pan nai ta hret hreta thlama thleng trep ti chuan ami pa nge mai kha thlam char lama chuan a ron dok chuak ta zok mai le thua ma chuan han ka zui zot mai han tuma ma se mi pa le mi pa man ruwa po nei lo le lau tlan chia anung lama tang le nga la han ka chu tlom thla ka ti le sia wangin kap ta lo chuan a silai chu a pai loka a ta chiam maya ami pa chu tlan po tlan thalhei thei lo hian a chang le alum bop bop maya thua mala chu ti tho anin kar chu hlam thum lo liam ani to om love thua ma chuan tlan pa chuan lo ding ro ka ti ding ro ati tuara ma se thua ma o hriat ve le din chu khoilam atlan chak zual sau ve thung ma se atopa zong awan nei na chuan a dai seng bik talovaniang a khup dur suya wang chuan atule tange nge a atluk na lai tak chu chul mong top chin le chin lo lai hi ani a an thlang lama bok chuan alum thlale ta buan mai alum tran tirna atanga an thlang lam chu chul ni to lovin ram hnuai pa ngai le wa lo ani to a ma se ram buani wangin lo dang tu tur thing le mau lian tha chu wang takani chutia ami pa lum ringot ngai tu a atlan ve buan lai chuan thua ma po chuan mau bul pakhat thi an pal ve ta hlau maya adu ai thui ma chu zuangin an lum thla ve le tamaya a pa po a nai thlakwar mai chutia engemaw chen an lum dun nu chuan thing lian ve deuh pakhat thi alo om hlau maya chumi thingkung chuan a pa chu alo dang ta hlau mai ading fel or ti a thua ma po aron lum thleng thla chop chil ve nga la mak tak mai in thua ma chuan atum lok po ni mi asilo chuan chuwa pa samziala tak mai chuan ti pal thil tak mevin a tham man ta hlau mai a pa chuan thlang lam hoi zong hian thing chu apom bet tlata thua ma po chu pa sama chuan a in man tang ve ta tlat mai chuti chu ni lo se khuwa alum tlang ne yang le thua ma thamna awanga asammar le alu na tilutuk chu a then chok maya thua ma kut chu a thei to pin phela han tum thin pakhat lain thla tum der mai bok silo achung zo ka tang ma ni se thanglam hoi zonga bokle tlak bel lo na thing pombe angai bok si wangin atan mun chu athlan omte chiam chuang lo khop mai chuta asama ama tu pain apo be tatawangin hoipo hoi chuak thalhei thei lo le nga la thua mai ro chu anoi lama omma ni se ake chuan ra chan tur adap ngal thuaya amu mai lo wang chuan ake zung pui mangin lei chu an chir khok thota asama ke sakpa chu ache chum thei bik miau lo wangin thua ma chu awan nei pha hle ani ti chuan eng tin emo ra chan le tan hun chu asiam rem chove ta hreta atopa phe chuan alon kai theil ta rama a hrepa chu a tho chu ve thei ma in a bo bet jom nga la thua ma po chau ema wangin chu pa chunga chuan a bok tho huama reivak lawa chuan a ngong re pa in engwanga min ron beingot nge ini a hanti a chu pa chuan a chang ei lo thua ma chuan min chang du lo ve lo ka that ngal don chati na ni mai ti pa in a sami ma chempui chu ala chuak nga la chu pa ngonga chuan a tin taran mai tikhani soidonem a hanti le a abo be pa chuan throk chung hian engemoni chu a han soi ve nge ya ma se lu sei tong ani meu lo wangin thua ma chuan a hrethiam thlat lo thua ma chuan thin urzet mai hian chu tiang tong ka hrelo ka hriat thei turin soiro ani lo chuan I ngong hi ka tan ngal don ania a han ti le tuar maya chu pa chuan a hlau nge mai ma se lu sei tong a thiam meu lo wangin atan ti ngai na om si lo ama thiam dan chuan a han rak nok thina thua mala in a soi hre thei der mai si lo
atopa phei chuan thua ma ti ngei na hrelo chuan hrep taka isoi ka hriat theilo wang khan min be tu ini na abo chuang nek love ti pa ina ngonga chuan han sat tak ngeng maya chu pa chu aleng or ora voi khata han sa le chuan a ngong chu abung chiang kher mai ataksa chu thanglama atlo ler thlangal topa alu chu asami ma khungin an lum tan tirna lama chuan awak chole ta ngala chula thlen chole meu chuan khuwa po thim teu to kher mai asilai pai kha char le in ei tura han dapa engma han ei mai thei tura lo om si lo engma in ei pur lawa an kholam han le le la chu thil ti chi ni in a hriat lo ba ka an khu ai chuan an leido te khuwa chu hnai takani to zoka ti chuan khothim chian hnuwa an leido te khuwa lu tum chuan aril ruwa siam felta ni a om le dar hliam atang chuan thi senaron pu chuak deuh reng boka wangin chu chuan ati chau zuala thui takhan kal le tur phei chuan lu het luk mai po thil la om takani ma se en kol that wat ani lo chuan an leido te ram chunga hliam pui tor reng po chu ti na mai ani bok si lo wangin apan tur lam chu muang chang lawa athlen wat atul tho mai ti chuan a thanei ang te han som khoma a thei ang to ka man mo le chak chuan an leido te kholam chu apan ta a kot chu lung do thlen chuan a chawin a kho mu po a phe ruai to mai ma se mihring chen a khuwa thleng hrim chu a tho huai a chu ti rual le ro chuan an leido te khuwa ni miau wangin phim khur angai el tiang ti chu a hrewe khiau mai man mo lo deuh le phim khur taka kal le in veng mor lama in lo ma saber bula chuan thom ngai changin ading taran maya chu ina chuan mai eng chu om ngei maya ma se an mu to nge thoma re thiap mai si chu tia re ngel thim zinga din nu chuan kani mayang chu ti in alu taroi maya nula pakhat la lo kai molin thoma mela mu rol chuan ral ti in a au ngala ma se a au non le ma in thoma chuan aka hup sak ngala min hlau su chopuar takin ka enga ka kal le ngal don ka tin alowang che a han ti a chu nula hlau tuk chu akhur zoi mai thoma chuan nula ka chu zoi na thla dul hret a au mi su au lo la I himani mai an ti le chuan nula chu khur zoi chung hian abu ngau ngawa thoma chuan khoi angei chung te a han ti a nula chuan alu lo thing ringota thoma chuan khoi ange nom katia lom a han ti le ngata khur dar chung chuan kapa chura mariak kanu chuan kapudam lowakan ti ina lo changa thuma chuan khuma son wa thuro thomi nei mo yaw le vai chuan I thi nga lang I hre thiam tiro a han ti le a nula chuan buk ngau pa in khumlam chu pan nga la thuma chuan chobela zen ngal roka so thing le chome om ang chu man mo zet chuan a ngal soka a ei kham chuan do thlenga ba pui chum sa chu asami ma thun ngal veka chuti lai chuan nula chuan thuma chevel chu alo mel zaka thuma chuan chu nula chu han chimbu doi a chak deu wangin kan khonula in man kha an da na I hriatiro a han ti tong maya chu nula chuan ai ka hrelo ti ringotin alo changa thuma chuan ka oi lo I hre em ang dot min thil chuan ita na poi hle don ania a han ti le chuan min ring ro ka hrelo tak zet naktu ka poi hovin an khuwa an hon don ti an soi chau ka hria ati tamai thuma chu asangal zak maya aril ru in hrep tak chuana nang ni khuwa hian ani mo lo man khanglang che u le ati mola engwanga hon tum nge an ni min thil ro a han ti le a ma se chu nula chuan a chan engma ka hrewe lo khongai takin min ring ro ati le thuaya thuma chu ai ngai tu na sa hle mai chingi chulal ina om nge yang ti aringa engwanga man nge an ni a poi ho chuan an khuwa hon tum nge an ni ang ti lai tak chuan aril ru ati boy kher mai tun ma tang to in he kholal le chak poi ho khi ain ti thale thin ti chu a hrenge ya mamo tin reng in petonin silai le dar chi sang te po poi ho khuwa mi an lei thin ti asia ma se an khonula chingi mana roi hon tira tum chane ro hriat mai theini lo hetiang ani chuan he khuwa le poi ho hi tang rualin an khota na him lo hle do na ni ti ero hre chiang tangang mai khuma thu nula hne na chuan local hnai te a han ti a
chu nula chu hlau mel tak chung hian a lo kal hnai ve mai boka thua ma chuan a om le dar hliam a tuam na dir chu phelin ta hliam hi min han sil sak lok te ka dar phei hi chu ka ban phak me ulovani ma se man mo ang che han ti a chu nula chuan thua ba hliam chu silfai sakin dam doi an nei ang te anoi sak boka ka zove idiar hi chu akthari mai ro atuam na na man chi to lawang ti in an puan hla pakhat ti aron la chuaka chu chuan atuam sakta a thua ma chuan kalome zanina karon kal tho hi tu man thre tur ani lo ti hian ka hongal nal dona naktu ka kan khopa sal tha te nen kan nula chan chuak tur po chuan kan lo kal le ang he thu hi lo zep tlatla ti chuan in chung kwa chu kan zu ang cheu ani lawa i lo soi chu awai chuan in chung kwa hi in thim ha saberang i se thiamem a han ti le a chu nula chuan alu alo bule ngawa ti chuan thua ma chu in atang chuan a chuak ta ngala kholaya chuan tu ma veiwa kan om lem lo wang le khuwa thim em awangin veng thlang lampan chuan man mo takin akal sok soka veng mong in top bera thlen chuan an ding data in chu thim thia pawangin anom lo nge ni ang an mu to zoko ti a han ngai tu awang waga ti chuan muang chang lavin mei cher asiam ta ngala ni mei cher asiam zo chuan mi an lo hnai lo an en kwal le wat phota an lo hnai lo wa hria ta wang chuan mei chu alakai ngala al thata mo tia chuan in top bera tanga tanin in chung chu an hliau ta a in ni in thum vela de nu chuan mei cher chu in chunga avom kaya ti chuan man mo takin veng chung lam chu pan chhota a lal in hnai mun rem chang la ya chuan abi ruta ni abi ru ka tanga dar kar chan ve om vela chuan ina ka nge tia mi pui mang ang au thom chu hreta veng mong ber tanga in kang chuan ron man chho zelin rei lo te ya khomi pui zong zong chu an phili boi ta vek mai kang thel tumte ma ni in sa seng tumte chu ain sul pel tanuk nuk maya khuwa chu an phek boi ta luai mai chu hun rem chang chu in thua ma chu atom na tang chona lo chuaka lal in lam apan ding ta ngal na la ari nang nge in lal ina po chuan oma mual an lo om renga lal in na lu rual chuan tlangau pa lo om chu an sat nging loi maya an lal parun ding chuak chu asilai kom chuan alo chule bur boka lal nu le lal fanuero chu tukvera an juang chuak man lau thung thua ma chuan kil khata mei che pakhat phuar be chunga lo thu chu pan nga la an phuar na chu azai chat moka mei chia chuan u thuam ma lo ti a thua ma chuan keima nge kani e engma soina huna omlo ti pa in akai chuak ngal dora upa zathang le upadang ho chu lalina an thu thap maya chingi bodan le azong tura chuak te thil ton chu hriat thiam har an ti tak zetani chingi mu bok si lo azong tu te nun na pariat lai mai an chan nen thua ma ruang an mu zo lo le zel nen an mel mu po nuam lo takani ma se an khosial se tu bertrin sakei pahni ngot mai an that thunga poiral somni chuang an tha ba ka silai tam takan man sak boka alom om viu rualin an lo mero akim tlat lovani khuwa po angui ruai mai chingi nu le pa te hlei chu an khongai thla ka an fanu wanga chu ti zat an khotlang wal te nun na an chan le khotlang in an boi pha chu poyan ti in za thla kan ti em a ko hoi ngai na pon hreme ulova an fanu chu dama mu le ain be sei ngam to hau lo thua ma le chingi te tlan chuak po thui takan kalta ma se an khoram chin an thlen phot lo chuan ngai tha le lungbuanga kalchi ro alani hau lo kalkonga po in be manglavin an kalmop mopa nakina chuan chingi chawlu tuk chu atlu sop tani ai mai thua ma chuan I chaw to aniange heta hi ni chol lokang miang ti na chol puita a aba pui a le tuisik chu an eitira chuti a han ei puar nu chuan chingi po har hok mai a hlau na le thla phan nai ro chu ala re fel lo ti a mel tang chuan a hriat li thunga ma se rei pon thut ma chuan ral khat hlataka an lampana mei cher chi ron in zui du adu an mu meu chuan thua ma hlau thon ang nge in an ron zui ani ti in hril an ngai lo dun kher mai thua ma chuan e khai o so min ron tlat mai ti ro ikalang le ti in man mo takin an kal le ta sok soka thei top chu in han kal ve bok ma se mei che tha na chuan ada irei si lo
an ma ni ron tu tela an ron nai tual mai si atopa phei chuan chingi kal thei tangang lo chu atlule tange nge a thua ma chuan kan chol man to lovania ti le chingi put chu ruala akut le lamin mai chera kenga akut le lamin silai vuan tel boka ti chuan chak takin akalpui ta mok moka thuing yel chingi puchunga akalpui nu chuan thua ma po chaw ta hle mai ma se reilo te chung po chol khomon na chi ani to tlat chi lo athanei zong som khomin apen ram ma se an ma ni tu te ne na in kar chu azim sot ngang mai chingi chuan uthuam min ngat ro ka kal thei to ang kan thilawang te ro min man tir to lul su o lau thong ti hriat tak mai hian han ti a thua ma chuan i thi hau lawang lungai reng su an man to top lawang che ti in a kalpui ngara an khoram chin po an hnai ve takwar mai ma se a tu te lam po in an khoram chin nge phak man tumin an ron hnai taruak mai boka thua ma po amanga ang ve ta tak zet mai aril ru in ama le ama chu a in fui mola chingi chuan uthuam ka chuk du min da tharo ka kal theyang ti na han tala thua ma chuan i thei chi ang mo ti na han jot nun le a chingi chuan o ka theyang min khat ro ati tlatawang chuan thua ma chuan chingi chu a ngat ta a chingi a ngat fel chi ati chuan silai apuak ta thuai mai chingi chu a tre thota rang takin thua ma chuan a pum bet thuaya an liam chem ni a han ti a chingi chuan ai ka hrelo ka hlau lutuk kan thinge ngei don ani hi uthuam a han ti a atong zong chuan a kur zoi mai thua ma chuan a mei cherle silai chu keng kopin akut le lama chingi kai chung chuan tlanang le ti le chingi tlan pui chu arwal ta nga la an tlan tan chau ti chuan silai puak le ta thuai mai thua ma te bul loka thing le mau te chu an ron kap ther ta sok mai le an khoram chin an thleng trep silai chu puak thuai ma se van nei thak takin thua ma te pahnih chu an lahim ram zela chingi chu tlan chung chuan a tap pur mai oi ka du lo ka nu kan thidon uthuam oi ka du theilo ati chel chul maya thua ma chuan kan thleng tre pania tlan zel ro ti na lo fui sau boka ma se van doi thak tak mai in chingi chuan hrui zam palin a hmalam hni vel zet chu a ler top maya thua ma chuan man mo takin a han kai tho le ngal do na ma se a khu pa so na ta wangin chingi chu tlan chu soilo adin po ding mar tha thei ta reng lo mai ti ngei na dang om ta hek lo le thua ma chuan apo balhat le ta nge a tha top tak mai chu in thua ma chu atlan le ta ngara ma se silai puak ri le thuaya chuan thua ma chu pai ang thlor hian atlu ve le ta tlat mai a mei cherken a silai le chingi chu a thlau ngal vek boka chingi chu a han bi a ma se ni kho hrelovin alo la om le ta zel mai chu ni in a han soi nok thina a soi har zo der mai si lo thua ma malpui hnung lama tanga silai mulut chu amalpui malama atlang alo ni a asami ma adiar chu la chuakin a han tuam mola thua ma chu a thei to paring hian a han au vaka hachang thil rapa ron ding chuak le in chingi chu a han pule nola mei cher le silai charpa chuan a kal le ta a athanei zong chu an som khom non le a aw ruai chungin atlan le ta lok mai ti chuan a topa zong an khoram ne na anin rina luite chu atlan thleng ta roi mai le chingi chu man mo taka ngatin tuisik chuan a han the thota soinok chunga a kau mol nu chuan chingi chu aron har ve le ta hlau mai thua ma chuan rang taka kai thovin tuya chuan a mei cher chu a chi a hlum ngal wata an khoram chin a hriat chian to ema wangin thim thama po buai don lo ti a chian wangani thua ma chuan man mo takin chingi chu a kai le wata chingi chuan enga tinge mei cher khai ti hluma kong kan mu theina ang alo ti he ho a ma se thua ma chuan mei cher kan ma mo to lo ti pa in thim thama chuan buai mi alovin chingi chu a kalpui zela thinglian tak pakhat omna an thlen chuan heta hian ngoi rengin lo thu charang che ti pa in thingkung bul lian phena chuan anem thunga la ama chu pia de hun rem lai pan chuan akal son wata chingi chuan hlau thong takhian khoya ngei kaldon alo ti ngal wata thua ma chuan
khoya ma tikhan lo thu to pro ati wangin chingi chuan a zot zui ngam talova chuta le lau thong tho dep de pa chingi thut lai chuan thuama silai chu puak ve ta thor mai thuama silai pu rol chuan an ma ni ron tu zinga mei cherkeng pakhat chu a hlom ngal tol mai boka man mo taka silai mu thunin thuama chuan a han tin le wangwanga chu po chu hla lo chiang khera mai bok ama hriat tham lek chuan hrep tak cheu chuan ka u me e ke bale temin han ti ve khang lan chu le ti pa in pakhat chu a han kap thule ta thuai maya nuama ti khera mai an mani ron tu te chu an tal boi vele ta tlat mai thung an ram chin nge ya an phak lo ba ka an mi hi mina mai alo ni ozong lo nen a han chet ve me chuan mi pathum ngot mai an chan chu ani ta der maya mei cher eng mu tura om to bok si lo wangin khoi tang taka silai chu ron kap nge ani ti hriat the ni to si lo an valu pa chuan an din mun chu a hrethiam ngal tuaya tuna chuan kan kir ngal ani lo chuan kan mei cher hi ti hlum vek tura han ti a chu ti laya silai puak le thuai chuan chu valu patong lai mek chu aron thoi le ta thuak mai midang po chuan thilom dan hrethiamin an ram chin ani to lo bok nen an din mun chu a che hle the ni ti an hrechiang to tlatani avalu pa bok chuan muang chang lavin mun him china ikir phot mayang u hetiang rengot chuan mihring kan in chan na salutuk thei mai don tlomalak lova kan ti mayanga ani e a han ti chuan an lo hrethiam tlang veka ti chuan man mo takin mun him china chuan an thian thi te ruang nen chuan a in sa seng ta ni an mi te a in sa seng hnu chuan thuama chuan chingi hne na chuan kan him to e hei hi kan khoram chin ani to a mel ma min tu te po in sa seng to e a han ti a chingi chu loma wangin a tap chuak hlop hlopa thuama chuan tiro tuna chuan ikal le to jok te ang ti in na kalpui le ta a man mo le thlabara kalangai to lem lo wangin buang changin an kalta a thuama malpui an ka tlang na wang chuan pe na ti har hle maya ma se aru a khoi tel lo nia hriata wangin angai thadewa har sati tak chung chuan a pen lui ram rama ma se thui takan kal hnu chuan chingi jok chuan uthuam ka kal lui thei to ngang lawani min thethiam la aral mon to tho chuan hetilaya hian khuwa ngak war to mayang miang in thlathung o dai hian a han ti a thuama chuan aral muang to e i hrelo phot chuan a poi hlei nem ni e naktu ka thatharin kan kal le don nia engma hlau tur om lawania ti in a lo changa ti chuan mun rem lai dewa chuan thut mun an rem dun ta a in be mi alaware ngial an thut nu chuan uthuam kanun namin chan chu sakta mai hi kalomin kamumang mai ani ang ti ka vahlau em lom tu soidan le soithiam ngai na po ka hrilawani aron ti chuak triawa a o a chuan lung chian na tel ti hairwal ani lo thuama chuan lom thu soyangai reng reng lo heng te chu mi pati tura lom nakina in kan thlen huna i bodan le an ruk bodan che hi kim takin min la hril don nia hemi phena hian thil tam taka in phum ru in ka hretlat mai le ngala kadin hlel ang hi alo ni vai phei chuan ral vunga khuwa chu an chak lo khopang i chau em kha tuna chuan ha damla muthil tumro engma hlau tur om lawania alo ti a an soidan chuan an poilal pakhatin an khuwa min hruai hona nupuya min nei atumani ome chu chu thi tluk zetin ka hre asin khati laya kamang an zia kha engtin nge soizom theilovin alung chia chu ain su thlop hlopa thuama chuan lo ko in asama achul sak heu hewa engma hlau to su o ichunga engma thleng lo topang ibula ka om hi lau to reng reng su atimol mola chawngoi ngoi tilo chuan chingi chuan muthil zai reng arel theilo achunga thil lo thleng chuan anun zong zong ngonga atiril ala khur der der reng sui a launa le thlaphan chuan akian san theiri lo wangin atan muthil thei rual ani lo thuama oma chuan bein amit chu aching wang thina achung te a han ngai tu a ama an ngai tu tur zia te po a hailo thil tam tak ngai tu in akha tokin aron phuchuak le zok thina thuama chuan a om dan chu hrethiamin alo ku nget sau sawa chu tiang chuan chin khat ma ching lo ve ve chuan khuan ngak war ta thaka khowara chuan chingi hlauna le thlaphan na te po azi om ve ta deu
thua ma chuan asami ma bachum le atui thol chu phorin an ei dun ta a bapui thial pong tal chung chuan ain nui vara an kholan theina tlang atang chuan chingi chuan loma wanga lungchiat na mit tuinen an khuwa chu a thlir vongwa abula anun na chan chuak tu tlangwal huai sen pasal tha thuam loi ronding ve chu engkho soi set lavin alo kwa chota khodur hian mal som na ru atuya payang bukin zan thimpo in kho eng min thlen thin i har sat na to chu thian tha a lo siam makla chu chuan mi puitlinga siam ve thung che ole khati zong kha Chengrang A Au ti thon thu chu lo ni le ta a thon thu thar nen kan mule theu don nia